ole ngai thatu te ama sain chibai le ve kule tun chuma chuan no te an juk bo ta ram hnuai lo sei lian ta chan chin ngai nom tak mai an mre pa te ne na anin mu chua le dan te kalo soi do na ni man lai hun rei do tak maya khan lal ram pakhat hi a uma chu lal rama lal le lal no chuan no te ne yin an no te chu an mangai yin an limpui ema kum tam tak ani ne nuwa avoi khatna ta na an fanei chuna ani wang chuan an ta na a hlut na chu ana sa hle ani ama ero chu van doi thlak tak mai in ni khat chu na sa taka ruwa achur buan lai chuan lalfanu chu khuma tui taka amuthila in pindana chuan chau a khi lo lu ru in no te chu alo choi bo ta dai maya lal le lal nu chuan an no te tap thom chu an shat ve le chuan arang thiang berin pindan lama chuan tlan lun ngal vat ma che chau ak chuan an no te chu alo phut bo man do wang chuan a thloliam pui tur lai chau chu mu manin an chan chuak man talawani chutia an no te ruk bo ani ta ka wang chuan lal le lal nu chu an rilu na in an tuar thiam lo hle maya nem thei ruwa lo hian na sa takin an chap dun maya an lal ram chung le a che vel zong zong a te chuan thu the darin an no te chu lo mu a lo ruwa kir le the an omani nga chuan lo man thatok tak mai pek an ni tur thu te an puan dar tira sipai te chuan montin reng te dapin na sa takin an zong kwal boka ma che an thei top chua ma che lalfanu tereu te mai no sen te chu khoyama chuan mu tur a om chi lawani ni khat chu lal le lal nu te an pindana lung che taka an lo cha dun ker lai chuan lal in chunga chuan nu pakhat hi no te pom chunga lo lu tin lal te hne na chuan lal ber he no te hi ka charani a in fanu khani takin lalina hian karong kalpui ta ni ti in arun soya lal le lal nu chuan chu no te chu an fanu ruk bo ni ta chu alo ni hlau be se tak chung chuan an lo en ngal vata chu no te chala chuan an no te chala po pangpar chin chiana alo ve kalawang chuan an fanu ni nge tura nga in an nu pa chuan an hlim dun hle a lal chuan chu nu no te lal ina run shwai tu hne na chuan ithil ti hi avan ro pui tak em bi o engtin nge lom thu ka shil don che po ka shilo zo kani ichunga hian kalom awangin thilpek thatak mai pek che kadua engthil nge idule han soite kan ti theite ani phot chuan engthil po kan peang che ti in a han zota chunu chuan lal hne na chuan lal ber he lal ina hian na thok tu pakhat ni ve kaduni chu rem min ti sakani phot chuan engthil dangma mamwo kanei love ti in alo changa lal chuan chu alo rem ti saka chutia lal ina na thok tua alo tran the don ta ka wang chuan chunu chu alo me hle maya ajilu chuan tuna chuan ka du thu jam te ti hlotlin ani don ta e he ka fanu hi tuna chang chuan lal fanu anga omin nuam satakin alo se lian don ani ti in angai tua aum da na chang chuan ama chu mi chale rinom tak chu ani lapani ti alang chiang hle ni thil dan chu hetiang hi alo ni a lal fanu tereu te mai lal in pindana changa ru chwa te tu chunu chu alo ni reng maya ama chu Dawithiam chuan tak mai hi lo ni in chau ak po kha lalfanu no chen te ru chuak tur khan alo thunun hi alo ni a ti chuan aduanga lalfanu no chen te chau akin ram hnuaya alo hruai hnuwa chuan lalfanu chala
pangpar chin chia nang chu athil ti theina mangin ama fanu chala chuan omtir ve in lalfanu anga lantirin lalina chuan alo kalpui alo ni reng mai ani ti chuan chu Dawithiam chuan le nunrong tak mai chuan lalfanu an tuamna puan le ama fanu tuamna puan chu thlakhlengin lal in lampanin akalpui tanghala lalfanu ero chu ramhnuaya chuan ama chawa turin an kalsan tadaya lalfanu no sente chu achap vak vaka chu achap thom chu ramcha chikhat chuan lo ria in alampan chuan alo kal ngal wata chu ramcha chu ram sangil nei tak mai hi lo ni in lalfanu no sente khongai thlak tak mai chu enkol turin achen na lama ashwai ta a chu ramcha lalfanu enkol tu chu keite chikhathi ni in anute mangin lalfanu chu naute ani lai tang chuan alo enkol ve ta a ama fa ang main dua takle mangai takin ain kola chu keite pui ngil nei tak mai na ain kol na zara chuan lalfanu chu hrisel takle chak takin alo thang lian ve ta zela keite pui nute ringa lo thang lian ani mia wawang chuan ataksa muntin ringa chuan keite angin achial ve nuk maya ramhnuaya lo sei lian ani wangle ramsa ina ain kol seilen ani wang chuan ramhnuaya nungcha te nungchang angmai chu puin a harwangin ain thazo em mai bokani lalfanu chuan ahmingatan Tracy ti mingpuin amishingpui te mochak ve chang te anei thina achen naram hnuai changa nai ber mai thingtang khuwa chuan avakal ve zeu thina ma che chutia amishingpui te chena khuwa avalu ve chang chuan keite chia anga aputa wang chuan mi te chuan an lo rapin an lo hlau em mai thina chu wang chuan Tracy chuan ti dan tur angai tua ta a chu khuwa chuan avalu do na piang chuan ahmel le ataksa te langtlem thei turang ber turin puanin ain khu thin ani chung khat chu Tracy i chu khuwa chuan avakal le chung chuan chu khuwa chuan lalfapa mel thatak mai grey hi alo kala hi alo ni a lalfapa grey chuan anupui tur ajona tur ni pa fomin an lal rama an lalina chuan lamna hun ro pui tak mai hi abo achai to na wangin chumi hmuna tel tur chuan chumi khaw anula te chu chom turin an lokal hi alo ni a nula hoten lalfapa grey mel an lo mo chuan an vai mai chuan mel tha an titlang hlom hle maya an jinga chuan Tracy po chu lotel ve in ani po chu lalfapa grey a avoi khat mu na chang chuan ahmel chu chati in angai na ngal le mai ni amai ro chu lalfanu Tracy chu ramhnuai sei lian nula ani wangle ataksa pian mangte wang chuan lalfapa meu han ngai jong tur chuan ain sitin tlinglo ain tingal hle maya chu wang chuan lalfapa in an lal ina lamna hmun abwa seina po chuan kalve thei tura po ain ngai lawa rilru hnual taka ramhnuaya achen na lama le tuma akal mek lai chuan kalkunga chuan ama thlakleng tu nuswal tak mai Dawithiam nu le afanu tinen chuan anin toka Dawithiam nu fanu chu asupalta a Dawithiam nu fanu Tracy ni na le tin hmun lo lua sak mek tu chu nu hoi hom lo zet mai chuan Tracy ne na chuan ikal na kong te yen ve lawem ni engwangin nge min lo sut mota ti in alo hang ngal tu na Tracy chuan kati palani e min che thiam sham ro ti in hoi hom takin ngai dam alo dil ngala
chutia Tracy o a han hriat vele chuan Dawithiam nu chuan chiang taka lo enin achala pangpar chin chiana chu alo hmufu ta a he nu hi khano sen te kha ani nge mai ti in angai tu a ma che a hria ni ti chu atilang lem lawa Tracy in ngai dama adin nuwa chuan Tracy chu galsanin Tracy po chu ram hnuai lampan chuan akal chhun zum vele ta zelani ram hnuai a thlen hnuwa po chuan Tracy chuan lalfapa grey chu alangai tua zui ve renga ma se apian mangle alandana wangte ani na te wang chuan lalfapa chu phuin an shebok si lawa ril ru shiom taka alo ommek lai chuan mang anga champui tu au thom hi a sheta a chu thom chu a hriat vele chuan thom a hriat na lam chu man hmo takin apan ta ngal wata chulai hmun chu avathlen chuan lalfapa greyan anaw mi panau pangte chu ramsa hlawm tak mai savom laka changa chan him tumin alo bei ve mek hi alo ni a ma se lalfapa greya chuan waisin takle a thei top chhuat chungin lo bei let ve ma se chu savom chu alen em awang le a hlawm em awang chuan ani han hne rual ani chi lawa chu wang chuan mang ang takin chanpui tu a au vel hi alo ni a Tracy chu ram hnuai sei lian ani wang le ram sa te nung chang te alo hria chian ve to em awang chuan olsam te in ani ero chuan savom chu a hne ta a ti chuan savom laka chang chuan lalfapa grey le anaw mi panau pang te chu chan chuakin chulai hmuna chang chuan a hruai son ta ni mun him an thlen nuwa chuan lalfapa grey chuan Tracy nena chuan an unawa arun chan hima wangin lum thu asoya ichunga kalum hle mai local lo ni lang chuan kha savom hlawm tak mai khan min e zo vek mai don ani kha kaming chu lalfapa greya ani a chuan he mi panau pang hi kanawani e nang tu nge I hming khonga in min lo shilve theim ti in a han zota chutia lalfapa greya a han tong le theita le a han chan chuak theita chu Tracy chu alo lom ril ru hle a grey ne na chuan Tracy kani e ti in a hming chu a han shilve ngala chuti lai chuan thla lo engin chu thla eng tak mai chuan Tracy chu a hmai chun taka chuan aron chhun eng ta a chutia thla engin via taka a hmel aron chun en taka chuan a hmaya keite zia te chu via takin aron lang ta a lalfapa grey chuan lo thon hmel tak mai le makti hmel em alo en chungin enga tinge I hmel kha ti in alo zota anaw mi panau pangte po chuan Tracy hmel alo hmo vele chuan lau em a u chu kwa chon chon chungin keite ni hi khonga in min e lo sha mang che ti in a au ta chel chul maya chutia lalfapa greyan makti hmel tak mai le lo hmel taka a hanen taka chuan Tracy chuan shiomati em awangin an mani chu atlan san ta dor dora lalfapa greya chuan au zui ma che ading du to chuang lawa chuti lai chuan Dawithiam nu sual tak mai khan Tracy chu alo zui ru ve reng mai hi alo ni a lalfapa greya te a chan chuak lai te lo hmu in an chung zong zong te po chu alo hre ve veka Tracy in lalfapa grey te unaw atlan san vele chuan Tracy kalna tur lama chuan rang taka lo wakal ngal watin Tracy tok tur chuan alo kal ve a tipal ni om takin Tracy chu asuta a Tracy chuan katipal katina che em khonga in min hre thiam ru ka kalna tur kong kalau en lo palani ti in hoi hom takin ngai dam alo dil le ngala Dawithiam nu chuan ka tha e
enga tinge fim khur lo taka ikala chuan thil engemaw ngai tua muk tak nei iang hle mai I chunga thil thalo thlengem ni eng thil nge min han thil ve ti in alo zota Jesi chuan ai eng mani lo ve kakal le ngal mai ange ti in chu Dawithiam nu fing phakar zet mai chu kalchan ngal mai a han tuma ma che Dawithiam nu chuan lo aw chui le in ni lo thil engemaw ngai tua inei ni ti ka hria lum eng har san na ngei nei min han hrilla kalo tran pui thei mial mai thei che chin ti in alo aw zui le cha chutia ama tran pui thei tur thu Dawithiam in a han soi ve le chuan Jesi chu lo hoi le ngalin kalan dan hi min ti danglam sak thengem ti in a zot ve ta a Dawithiam nu chuan lo nui var chung hian chung te chu katan thil harsa ani hleinem helal ram le a che vela hian keima aya Dawithiam ro pui zok tu ma anom hleinem he thil tui hi in la kho vela nula mel chaber ilo ni ngal mai don ani ti in Jesi chu a shil ta a damdoi tui ama chiam chop chu a pe chui ngal boka Jesi chuan chu damdoi tui chu lo la in phur takin a han in ta ngal wata a in zo nu re lo te a chuan thil mak tak mai hi lo thleng ngalin a taksa a ke te chia chial zong te chu chop le chilin a lo re ta ngal veka a pian pui mel dik tak chu a mel le a taksa te chuan a lo lang chuak ta a chu wang chuan a hlim ta hle a tuna chuan lal papa grey ate lal ina party na chuan katel ve thei don ta e tia soin chu Dawithiam nu hne na chuan lom thu a choi nu in man mo takin ram nuai a chena lampan chuan atlan le ta ngalani Dawithiam nu chuan Jesi chu a thlir zui renga ole tuna chuan karua man na angin thil chu akal le ta che le ti in anui de vara thil tum thalo tak mai anei ni nge in alangani ti chuan chumi nuwa chuan chu Dawithiam chuan chawak a man tangkai to thin kha kovin a fanu hne na lekha beturin atira chawak chu lal in lama thlok ngalin chu Dawithiam nu fanu Jesi ni na le din mon lo lwa sak mek tu Lalfanu anga lo hne na chuan lekha chu ava peta a chu lekha chuan anu chuan lal fapa grey ate lal ina party na tura chuan telve turin alo hria tirani ti chuan lal fapa grey ate lal ina party na tur hun chu alo thleng ta a Jesi po chu amoi thei ang bera in chein lal fapa grey ate lalina chuan akal ve ta a chulai hmuna chuan mi chitim reng te som ni in an chinga chuan Jesi nu le pa te lal te nu pa po chu an lo tel ve a Jesi an han mu chuan an nu pa chuan mel tha an ti in an ngai na zong tak mai hi ani a chu thu chu lal chuan Jesi hne na chuan a shila Jesi chuan hoi hom takin lom thu te alo shil let ve boka lal te nu pa chuan Jesi chu an en du em a lal chuan anu pui lal nu hne na chuan en te so nula chu ka hria nu ni ang mai a ka ngai tlat mai chu le a hmel te chu ka ngai na chong tak mai ani ti in a han shila lal nu po chuan ani pu in chu ti anga angai ve thu te alo soi ve boka an nu pa chuan Jesi chu an hlir dun reng mai ani Jesi chu tiang anga lal in ro pui tak maya akal voi khanna ani wang chuan thileng kim mai chu ro pui ati in mu nom ati em veka dokana ei tur tui nai chitin reng mai te an lo chop cheu mai te chu makati in avai mai chuan tui mel ati em vek maya chuti lai chuan Dawithiam nu fanu po chu chulai hmuna chuan alo thleng ve tu a ani ero chu a hui hom lovin a hmel te chu anur no reng mai ni
ti chuan chulai hmuna local tur ho ti an local kimta mo ti a chuan lalfapa greya chu an hma a chuan arunin lanta a hmel thatak mai awang te a in cheina mitla tak mai te wang chuan chulai hmuna local khom nula ho zong zong te chuan an lo du in an lo en du em veka an jinga po chuan chesi po chu telve in ani po chuan lalfapa greya chu mel tha ati in angai na em ani lamna hmuna chuan chesi le Dawithiam nu fanu Lalfanu anga lo mek chu an lo ding du na Lalfapa greya chu an lampan chuan a local nal nala Dawithiam nu fanu chuan ama chu lampuitan aron som do na ngain alo in ti thei ril ru hle maya ma che arin lo le be che lo tak main Lalfapa greya chuan abula ding chesi jok chu lampuitan aron som ta chu chuan Dawithiam nu fanu chu ati thin urin a hmel chu anur na sa hle mai ani Lalfapa greya chuan chesi chu amingai na chong tak mai hi alo ni ve chu wanga lampuita na ron som chat mai po ani reng boka ma che ama zana anaw ne na ron chan chuak tu chu ani ni ti reng a shelavani ti chuan chesi le Lalfapa greya te chu an lam dun ta chutia hlim taka an lam dun lai chu Dawithiam nu fanu chuan thinrim em mai hian alo en ve renga chu nula chu tu nge mo ani te shep le engtin nge ka din mun te min ron chu sak the chu ti in alo in so sa tun tu na abula chuan anu Dawithiam nu chu loading ve in lungai ma ta che ka fanu tu na changa re lo te a hian helai hmuna hian thil nui za thlak tak mai alo thleng don ani lo thlir ro le ati chutia a choi zo rual chuan mei al hlom ni om tak mai hi an party na chungzon bela chuan a the chhota ti chuan chesi le Lalfapa greya te an lo lam dun mek na in chungzon bel chu lo in hongin thlaeng tak mai chuan chu an party na hmun chu fia tak mai hian aron chun eng takul maya chutia thlaeng tak mai na aron chun en vele chuan chesi taksa le a mai vela te chuan keite jia rang chu aron lang le chanta chu ama lo lam pui mek tu Lalfapa greya chuan lo muma chaberin chesi ne na chuan man jana mi kha inimo ti in han zota chu vele chuan chulai hmuna lo om zong zong mi pui zong zong te chuan chesi mele ataksa te chu lo mu in an vai mai chuan an rak ta nuai maya anu le pa te laldinu pa po chuan lo mu ve in so nula chu amakin adang dai hle mai mi ten tun laya an soi huai hi aniang mo ti in an lo soi ve Lalfapa greya naw mi panaw pang te po chuan so ke te ni so mi te ase in atina ang ti a hlom hle mai ti in alo soi ve le ngal boka Dawithiam nu fanu Lalfanu anga lo omek chuan sipai ho te chu thu lo pe in so ke te ni so tuna son man ngal ro alo ti ve khar mai boka Tupek an ni vele chuan sipai ho te chuan chesi chu man an tum ta ngala ma se chesi chuan in man tir chu alo tum bi khau lawa man mo takin ladina chang chuan atlan chuak ta daya Lalfapa greya ero chuan chesi chu a hlau ve lawa aum dan chu mak ati in shia chian achak le chu wang chuan chesi lalina changa atlan chuak po chu man mo takin alo zui ve ngala ma che chesi chu atlan chak awang chuan awa phak ta chuang lavani chesi akal bo nuwa po chuan Dawithiam nu fanu chu alalung oi the chuang lawa
anu hena chuan khanula maksak tak mai kha tunge moni le kalaka changa lalfapa greya min lak sakte atum ngam vele ngal achunga khan engthile motak tinge yangche ti in anu chu ashila Dawithiam nu chuan fanu hena chuan chu ingai tua buai achu lawang ka fanu ka kuta da mai ro tin ngei takin alo nui deuh vura JC chunga chuan thil thalo tak engemaw chu tile nge atum hle ni lalfapa gre ti lalrama mipui hote chuan JCE keiti ang tak mai mechia chu man ngei turin lalchung kwa te chu an phu taklat maya chuwang chuan lalfapa gre chuan du lo hle ma che ani chuan JC chu hum du hle ma che an lalram mipui te lungti oi lo an hlawa wang chuan JC chu man turin thu an peta a ma che JC chu afin mawang chuan chuti maya man thei alo ni chi lawa chuwang chuan JCE an man thei na turin ama en kol tu anu anga alo en keite pui chu an man ta zo kani ama en kol tu anu chu mi ten an man ni ti JCE a han hriat vele chuan anu chu chan chuak tu le chanpui turin akal ve ngal wata anu an lo shen be na hmun avathen chuan Dawithiam nu chu JC nu bula chuan lo kalin he keite hi mi te ta na har sana thlen tu le mi te tina thin tu ni hi chu wangin ti hlum ngei turani keman kan chin felange ti in alo soi vel me ka JC chu an bula chuan vakalin kanu hian tu poima asoi ngai lo chu wangin in chuang ngal turani ti in han soi ve a chu vele chuan Dawithiam nu chuan nang te reu po hi zirtir na pek ingai ni hi nang ma po hi buai na thlen tu nar ber ini wangin I him thei chuang lawang ti pa in adoi mangin JC chu abe zui ta ngala JC chuan Dawithiam nu doi chu lo bumin ama chu alo in veng thei zela chuwang chuan sipai ho te po chu lo che chuak ve in JC chu man tumin an ron hwal ta a ma se ramsa ang maya in thazo ani wang chuan JC chu an man thei reng lawa chuti lai chuan chulai hmuna chuan lalfapa greya po alo thleng ve tu a JCE an lo be ron luai mai a han mu chuan JC engthil nge thleng I tha em ti in a han au ve chel chu la ma che in be na chu ana sat awang chuan lalfapa greya chuan che than lak ve ngai na a hrimai lawa fanu na sataka be ron ani chu keite pui chuan lo tuar thei to lovin na satakin atan na thirbom chung chu ti chia tumin alo tal ve vaka thirbom chu ati chia nuwa chuan thirbom chu choi kangin Dawithiam nu lama chuan a the phei ta a ma che Dawithiam nu chuan adoi manga chu thirbom chu lo nur let vele in na takin alo nam son dora chu chuan lalfapa gre chu aron fu don tamaya chu vele chuan JC chu rang taka lalfapa gre lama chuan tlan phein thirbom chu aku chuan alo dang ta a lalfapa gre chu awoi ni na tan a chan him le ta ni JC chuan chu thirbom rit le lian tak mai chu atum lok reng wang ni lovin lalfanu anga lo om mek Dawithiam nu fanu lama chuan a the phei vele ta thunga Dawithiam nu fanu pi sari chuan chu alo hlo awang chuan ama chanpui turin anu chu alo au chel chul maya fanu din mun hlom taka adinga ni ti a han mu chuan Dawithiam nu chuan adoi thil ti theina manga chu thirbom chu wati chia in fanu chu a chan him vele thei ta ni JC nu le pa dik takte lalte nu pa po chuan chutia an fanu anga an ngai le an lo en kol mek pi sare chu
din mun hlaum taka ading an lo mu chuan lau thung takin alama chuan an lo tlan ngal hlok lalnu chuan pi sari chu en chungin I tha em ka fanu liam te ne em ti pa in akut chuan a hmai te chu a han tuai fai saka ma se chutia akuta a hmai le a chalvel te a han tuai sak tak ve le chuan pi sari chala pangpar chin chian lo chu are ta dai maya chu lalnu chuan mak ati ema engtin nge hetiang hi ni the I chala pangpar lim kha aum to mia lo mai I pian tira changa kha ani chi a engtin nge ka shuk fai thei chu ti in mak ti le angai na shelo takin asoya lalpo chuan chu lo muin hei chu thil thei ani lawani kan fanu kha apian tira changa achala khan pangpar chin chi ana kha omani lom chu wang chuan shuk fai mai thei ani mia lawang hei hi a om zia chu hen nula hi kan fanu dik tak kha ani lo ti na niang a ti in arun soi ve poka Jesi chuan lau thung taka achal chu lo hu pa in ke chuan engma ka she thiam ve hau lo mai Dawithiam chu ni wang vek kha ni ka ring ti in alo soi ve ta ringota chutia afanu ni na dik tak pholana a hanom don che chuan Dawithiam chu ni chuan lo ngai ngam lovin thinrim em mai in Jesi chu a bele ta ngal wak maya Jesi chu lalfanu dik tak ani ti sia chu aniang ti a hlawa chu wang chuan a doi mang chuan na satakin a be ta wak maya Jesi chuan lo bumin ama chu alo in veng ve zela Jesi enkol tu ke te puipo chuan afanu chu tia be ani wak mai chu lo du lovin Dawithiam nu chu lo be let ve atum boka ma se Dawithiam nu chuan a doi a manjel chi wang chuan Jesi nu angalo chin ke te pui chu na takin a hliam ta a lalfa pa po in Jesi chu lo pui ve adu wangin Dawithiam nu chu lo be let ve atum boka ma se ani po chu Dawithiam nu chuan na takin alo hliam ve le boka Jesi chau chu Dawithiam nu be let thei chun ani ta ka wang chuan Jesi chuan a thei top chua in chu Dawithiam chual tak mai chu a be let ve ta a nasa taka anin be mek lai chuan Dawithiam nu chuan Jesi hena chuan I thei top chua po in min be let ni mala engti kong mai in min ne thei chuang lawang chuan tuna hian keite lalfanu nang hi kanwai bo don che ni lalfanu dik tak hi kanwai bo nge yanga ti chuan ka fanu pi sari din mun hi tu man an lwa lan the ngai lawang ti in asoi ta a ma se vane thlak tak mai in chuta athu soi chu Jesi pa dik tak lal chuan alo she fu hlo maya lal chuan Dawithiam nu chu ni hena chuan chu ni tuna khan eng thu nge soi kha sipai te u hen u hi man ngal ro u mi chuala ni hi ti in asoi ta a chu vele chuan sipai ho te chuan Dawithiam chu ni chu man tumin an hwal bet ta ngala chu ni chu mang ang takin in soi thiam tumin a au ta chel chul maya engemo in sia thiam lo thil a omani lalber thil engemo sia thiam lo pal a om mai ni e sonula chala chuan pangpar chin chiana a om reng hlei nem ti in asoi ta a chutia chu ni in a han soi vele chuan Jesi chu lo tho pa in pangpar chin chiana in soi chu ka chalami hi ani em ti pa in a chala pangpar chin chiana lo om kal mai chu anu le pa chu aron mu tir ta a chu vele chuan lal nu chu Jesi pula chuan an tlan phe ngal wata nang hi kan fanu nge ini e khonga in hunrei tak mai kan lo sia thelo che wang khan min ngai da mang che ti in ngai dam te an dil tamol mola lal chuan Dawithiam chu ni hena chuan chu ni tuna hian ka fanu hi ani na dik tak
mihring pa ngai ni na angin omti le ngal ru keita zia jang ataksa le mel vela omti hi tire saknga lang che ti in thu apita a Jaysi chuan apa hne na chuan kapa kanu le pa dik tak te kamuta cheu hi kalom hle mai ma se tuna kani nang hi ke chuan pui ti na kani lawani chu wangin min ti dang lam kher angai love min lo en kol sei lian tu nu anga kalau en keite pui hian tun thlengin min lo en kol ve tu a chu wangin ama zia rang ka chom hi ti re atulna ke chuan ka shelawani ti in asoita a Lalfapa grey po chu lo tong chuak ve in JC eng angpon om mala eng din huna po ding mala ke chuan indina ang hian kadu che in kangai na che ni ti in aron soi ve a ti chuan an zawai chuan an hlim tlang ta hle a Dawithiam sual tak mai chu ni le a fanu pi sari ro chu an thil ti sual le tin om tak mai wang chuan tanina khung an ni ta a Lalfanu JC le Lalfapa grey de chu in nein nu pahlim tak mai an lo ni ta a fanu te nei vele in an chung kwa chuan lim tak le in mangai tlang takin an om chun zum ta zelani ole tuna chuan pathian thui ilongai thlang u sam number za chumni pariana chang khanna changa changli na thu hi kan chiarange lalpa chi piang chu an eng athole akong zo tu te chu ikut tho rimra chu I eidon si a lom takin I omanga thovengin I ombokang inupui chu I inchung rela chuan grep hrui ra du mi tak angin a omanga ifa te chu ido kan vela chuan olive chiak ti angin an omang ngai te lalpa chi mi chu chutiang chuan malchu min an omang Pathian thu oile adu anga nun man hi vanram kaina tan chau anilawa khovela kanom chungla la hian pathian jing tu te adu anga an nun mangchin tu te chuan luman an muchin ani ti sha in kan ni tin nun man na te kan chet velna kongtin renga te lekha kan zirna le na kan thona te pathian du jong ti in ama chi tu le ama mangai tu ni kan tum zel thin don ania